In hmuh ang hian ka bul ami hi Pack or Real Death Fly machine kan ti a, tunah hian a tih dan leh a hmang dan tlem azawng ka lo kan lo ti chhin ang a, in lo en theuh dawn nia. In hmuh ang hian tlai hi a adjust na a ni a, ih tunah hian ih pack chest fly kan tih dawn avangin three emaw four ah hian kan dah kan dah thei a, kan mobility that chuan four ah pawhin kan dah thei a, tunah hian three ah ka dah dawn a, umm chest fly kan ti hmasa ang. Fly hi a weight adjust na a ni a, hei hi mahni zawh tawkin hei hi a tlai pin ah hi kan phawi ang a, umm chuan mahni dawh zawh tawkna weight ah khan rawlh luh mai tur a ni aw. Five hi zo lo in awm chuan hemi rawlh luhna hi hetah hian in dah daih ang a, kha kha a weight pakhat chiah hi a lawngin a tih theih a ni aw. Tunah hian 35 ah hian kan dah chhin ang aw. Umm kan lo ti chhin ang a, hetah hian kan ban kan wrist leh kan dar hi inzawn tur a ni ta a, hei inzawn loh chuan aw hetah a adjust na a awm a, seat adjust na a awm a, hei hi tia kan hmet ang a, kan dah thla ang a, aw keimah chuan a hnuai ber hian dah ngai ta a, kan dawm leh chhin ang a, kan fly ang a, tah hian kan wrist leh kan elbow leh kan shoulder hi a in level em tih kan en ang a, a in level chuan kan tan thei aw, chuan kan elbow hi ka hetah kan external rotate chho ang a. Chuan kan wrist leh elbow leh shoulder in level in circular path in kan fly ang aw circular path. Tuna ka thutna hi leg leg extension machine kan ti a aw a thawhna ber chu kan malpui siam nan te hian a tha em em a malpui tih len nan te tih cher duh tan tih cher duh tih cher nan pawn tha em em bawk a ni aw tunah a hmang dan kan lo ti sin ang aw. I ke sei emaw ke len dan a zirin hei kan adjust thei a tunah hian number one ah number one hi ka hmang dawn a. Umm number one ah ka hmang ang a hetah aw chuan heti lai hian hetah hian hei hi number one ah tho kan dah ang a heta an pawh helai kan pawt chhuak ang a number one ah tho in kan dah ang aw chuan kan khup leh heti lai nut ah hi a inzawn ang aw a inzawn a inzawn turin kan tawlh hnung deuh ang a umm chuan tunah kan lo ti chhin ang umm muangchangin kan chho ang muangchangin kan ti ang a. Aw ke hi ankle hi hetiang dah lo tur ni aw kan lock tlat ang heti hian umm tuna ka thutna hi chest press machine kan ti a ah kan hmangna chu kan awm siam nan ten tih chak nan ten thau peih nan ten leh a tih lan nan pawn tha em em a tunah a hmang dan kan lo entir thin ang aw umm chuan heta laina seat adjust na hi a awm a hetia hmeh a mahni duhna mahni height level ah khan adjust mai tur a ni aw. Hei kan adjust na kan hriatthiam dan tur chuan aw kan an vawn thin helai kan nam chho thin anga kan shoulder leh kan kan wrist hi a in a inzawn tur a ni lo a a inzawn chuan hetah hian kan adjust tha leh ang hei ka dah sang anga tihna a ni mai aw ka dah sang anga tlemin ka awm ka ti pau anga umm kan dar hi kan retract ang retract chu hnung lamah. Aw kan awm kan ti pau ang a, tain kan dar kan lock ang a. Tuna ka thutna hi shoulder press machine a ni a, kan hmangna chu kan dar hma lampang hetah hian dar dar kan dar hmasa lah hian pathum a awm a, chuta zinga hmasa ber chu kan tunah hian kan ti chak dawn a, a tih chak nan ten a tih len nan ten dar tih chak nan a tha em em a ni, a bikin kawngna tan a tha em em a, exercise tha tak a ni tunah hian a tih dan leh hmang dan kan lo entir chin ang aw. Aw hei hi nachin mi ang tho khan hetah hian a seat adjust na a awm a. Hei hi tia hmeh a, mahni height level a zirin adjust leh mai tur a ni aw. Aw, chuan tan kan dawm ang a, hetan a kua pathum a awm a, hetan one, two, three emaw heti u mahni level zelin umm tunah kan lo kan lo ti chhin ang aw, kan nam chho ang a, umm awm hi kan ti pau ang a, awm hi chuan kawl kan engage ang a, umm aw chuan. Chuan hriat tur chu weight adjust na hi a hma mi nen khan a inang reng a, mahni theih ang tawkin dah mai tur a ni aw, hei aw. Chumi hi lat pull down machine an kan ti a, hei hi kan hnung kan upper back hei lats kan tih mai hemi tan hemi tih chak nan hian a tha em em a, thau peih duh tan te fat loss fat loss goal tan phei chuan back exercise tih hi a tha em em a, tangkai em em a ni. Umm tunah a tih dan kan lo en chhin ang aw. An kan vawnna tur hi hei hetah hian a vawnna hi an dah a, aw heta white lutuk a vawn vawn hi chu a tha lo a, ih let's tan a range kha a ti tawi vek ta, kan pawh thlak range a kha a ti tawi vek a chuvang chuan Tlem a zim deuh hlek ah hian kan vuan ang aw. Hetlai hian adjust na a awm a, kan ke dahna tur adjust na a awm a, hei hi mahni level a zirin kan len dan a zirin kan adjust dawn a, turin number two ah keimah ka dah ngai a, tlem a teh deuh hlek chu number one ah hian an dah thei a, ah khan mahni chawn lian chawn len dan a zirin adjust mai tur a ni aw hei aw. Chuan a vawnna turah kan vuan a, kan thutpui ang a, ke kan rawlh ang a, aw awm kan ti pawh ang a, aw dar hi dah loose loh tur a ni aw tah hian aw. Dar hi kan depress thla ang, kan lock thla ang a, kan kan elbow che lo hian chuan hma lampang kan en ang a, kan pawt thla tawp ang. Pawt thla ang a, mawng changin rang deuh hlekin an pawt thla ang a, mawng changin rang deuh hlekin mawng changin aw.